Ole chibai vek ole hei tun lai in an tila mande otang te po khan ni to me zawrama thil tam tak mi pui ti thlabar theile thin thong dot dot thei thil tam tak khat to kin a thleng fo maya henga hian youtuber te hi kan charang ma kan ti don nge e thu thar the dat vat vat hi kan chak tlanga mi pui te tan po beng var thak khop thina ni chuti rual ro chuan mi an hmanem an buaiem ti po ngai tu alem lovin kan channel mi in an hlut theinan tia en tu le like le comment atam ve se wangin kan da pop pop maya hi a him berem ti hi ngai tu a thain ka sia tin chu mai ba ka youtuber te hi sum dong an nia mi in an channel an view tamte like le comment atam te hi kan du veka chu wang chuan a him to kem kathil upload thi kathil post hi ti ngai tu alem lo hian mi hlut turang hi kan post pop pop maya enge ni sex story te po an la khoma tikhan angial anganin an chiara ka tiang te kha youtube at hian hmu tur tam tak awmani heng hi kan tu le kan fa te tan a him berem ti hi kan ngai tu a thain ka sia chu wang chuan nakin zela po etiang thil hi alo la thleng lovang ti kan soi thelo rik rum thil le engemaw har satna zoram deng chuak dot dot hi la tong vek thei kan ni chung huna chuan phone call kan dong ani poin chumi official channel tang chuan tin poimo hmel deuh deuhin anon soi thea khatianga khan mi thin rim sar hulai po hi tam tak chuan an watong thin ani khata khan kan soi du lo te po kan thin rim awangin kan soi chuak thei khang kha an nin an sung hmu na tur ani chuan anon da pop pop mai sia hetianga tak hian film phur thale in ka sia chu wang chuan hatianga mi anon biang biak tele anon phone te po kha lo film khur ta ila youtuber te hi sum dong an ni ti hi thenghi lawang u chu wang chuan nakina kalo soi ta ni tia kanin chirle na tur te hi kan chak chuak pal hlo thea film khur atul khop mai